pusang hlei thil ton tun rum chu pusang hlei thil ton ngai nom tak tak hian beng in ti tlai ve le don te ang ama hi an hun laia kho khat pasal tha khol kai khopa hming cher ve nia an hun lai hian ral be le in run vel om to chi alowa mi zon le tlom ngai na thil chi sang sanga a hun lai chuan a hminga lan lo hi om ngai me ulo ni nan soya sapo akap nem viawa thang hi ala chua mizo pasal tha ram lama thang chua chuan anu nung por ani ome ama hi boral towa a thil ton ngai nom tak tak le a chanchin ngai nom tak tak hi atu ten an ziaka an lo da thlap maya chungte chu chiarin a thil ton zinga makle danglam deuh hlek ho hi karon ta lang don ani a chanchin ngai nom dang po arem chan tak le hun danga ron ta nan le kan tum don nia ama hi adam rei vea a hrisel tharei viau ninan soibok tu chuan khopli la ya mumana anu pui asun ma nu pui dang nei tolovin a pha te pathum chu a chul pui ani a thi hian kumsom ko pasari lai ni in atu te hian an soya engpo ni se a chanchin dang chu soidu alo maila a thil ton ngai nom tak tak hi mani to nang mai in karon da le mai don ani kan hun lai ka chuan tlom ngai lo po hi om thei me ulowa engkima thatho ve kha ngai wangin thatchiat po kha thei me ulowani kan hun to na zir hian mi hring hi kan lo dang lam na sa in kan lo chakin kan lo chak lo thei viau maya mi hring hi kan hun to na zirin chak po hi kan lo chak thei kho mai chumi ka hriat theina chu kan kho mei tha in kan sak that hian ania heta mei tha in kan sak hian pasal anei lawa son pa in mei chia hringa chu a chul pui ta ni apanu chuan kan khuami tho pasal chu anei vele boka ain sakna tlang hi khotlang huwa pa kawania ahmana piang na tlang tura tlang au turani ani ma saber chu chaklak nan kan manga chumini chuan keini po kan kho mei tha in chakla tur chun kan thok chuak ve ta ni ka thian kom ngei ve tak mai zon ku nganen hian mau putur lama chuan minda mau putur chuan kan kal ve ta kan ho tu ten keini thian don chu asa ta omro an tia wang chuan kan sa ta kan sa khol sa le anlo sa ve te chu telin tlangwal mau putur chu ain dot hian mau huna tang chuan kan chuak reng hi ni ber mai kan khuwa hian mau hi kan nei nai lem lo wangin chuminia engemaw za chu chikman an tuma chu wanga chu tianga ruam manna siam po chu an nia midang zong zong chuan kal zota atopa chuan kan thian dun chuan kan putur chu kan sa ta thahnem kan ngai ve nen kan zo tok ve ve chuan kan puwa keimani to ka kan purit ve viau mai lei hol ma chalo chuan ko po kan thak theilowa ka thian pa la apum rote chi lo ni nen akal thei lo viau maya kan thian te po chu kanum phak lo viau mai chu tianga kan thian duna kanin zui he hadap dap lai chuan ba kham kan ti mai zon chu kan thleng chowa chulai kham po lang thei la ya chuan ba chu an lo in khai oi fur maya helai kham zon hi chu ba kan riang na sa thei boka arim po hi che thei viau maya ba kham kan han pel pel or tia chuan kan kalna chaklam panga chuan thil engemoni hi a ukri khur maya a sham dan chu ka hriat ngai po ka hrelowa thian pa chu a hriat le hriat lo kan zota ani po chuan ana hriat ngai bik lo thu chu lo soi chingpirinu vel ani ringin muang chang chuan kanin zui ve bak bak zela ma se chingpirinu chu alo ni hau lo mai ka han ngai thak chian chuan chu thil chu kan zona zel chuan aronin son ti chu ka hre theya ka ngai po chu a tha chi talo chu thil aron ram na lam ka han en po chuan engma ka mu thei de lowa aron ram nai bio angloya put zo tok pu kan ni nen ka thian pa phei chu a hoi po hoi hlei thei lo hrim hrimma ti chuan keimani takmiron ti boi lo wang chuan shelo derin kan kal ngai chuan kan kal zela kan kal zel lai chuan kan bulvel chu orideu dot dotin a thodeu huwa mai le ka thian pa chuan enge ni aron tia a theiang ang chuan kom na lam chu aron hoya
kei chuan ka hriat lo thu le ram huai ani ka rin thu chuan ka lo changa ani ram huai lampang hlau chi lo ni nen ka du mi alwania kal vat vatang tin akal ta sau mai le kei po chuan hnunglama chuan ka zui ve zela ram huai ho chuan miron zui ti hriat tak mai hian kanin kara te chuan anron kal tho fu maya an rile bulbul thina pakhat chau chu an lo ti po chu a hriat mai ka thian pa adu to kan kal tak mai chu dor hi ngai ni chu mol chu kan kal pela thom pon min kian san ta ka thian po khuwa kan thlen don meu chuan a chaw ve to viau maya palian lo ve tak mai a zo to pu chunga tlan ti tia khuwa thlen atang khan kan hun to na zer hian mishing hi kan lo chak thei viau mai ti hi ka hre chiang ta viau ani ka thil ton to zinga makati ber mai kan soyenge uluk takin kan lo ngai thladon nia kan khuwa hi bubala hian kan tluang viau thina kumni tlatur tharte po hi kanom nuk thina ma se tum khat chu mau tam kumaron thlenga kan khuwa po chuan kan tuar ve viau maya thlai le bute sazuin an se chian na chata wang chuan in lama hon tur thar po kanom me ulowa ama kum lama bulo thar hnemte bu chu kan thleng thei dan chuan kan thlenga kumchan ve vel chu tiang chuan kanom ve no mai kumchan ve nalama chuan kan khuwa chuan buai tur chu kan nei tamang de lo mai anei deuh te chuan khodanga te bu lei tur chu an zong na samai bok khodang te poin mau tam kum chu an lo tuar hlom ve viau maya bu thleng tur han nei po chu anom bik hlom lowa chu tianga awm lama pianga kanin ban chuan kanin ban zo rang viau maya kan pi pu ten trampui kum an ti ngei mai chu kan kho chunga le kan kho che vel khuwa kan hriat thei chin ante chuna thleng chhota re theina name no chuan min tuam hi ni ber maya ramba hra te chu lain a thuk deuh phei chu patling pila laite angai thin le ngala chutiang ring chuan kan nun kho chuak ve ram ani chung khat chu kan khuwa tanga kalmai pha kami ramba hra te kan lai zo to wangin kan veng pa ho hi kanin thorwala sapela riapa ramba hra lai chu kan rota kan ramba hra lai sa kan nei zo teu to nen a hnaya lai turam tame ulo bok nen kan veng pa ho pasari lai chu kanin hor khoma riaka ramba hra lai tur jong kanin zui chuak ta kan kho hnuai ma lampang chu ramba hra hian a bona sa nin kan hria chumi lama chuan kan kala atam na lai deuh ni kan hriata chuan ria buk chu kan sualta buk po kan sanwang viau maya heti hun lai hi bu seng zo le lowa inkar velania a hun turom chu kan ring thiam mayang chumo chuna chuan ni chu sa thaviau maya thlan po atla hnong chup thei hialani buk te kan sual zowa chan ramba hra chu kan lai ngal chara akung alo thain alo taklang boka khup thleng vela tang chuan atak phor tanin kung khata chuan phur chan ve don chu kan lai chuak ngal de ufur mai zan ni lai ria tum kan ni nain chu tianga ramba hra dang po atak le ni chuan zan khat bak chu ria kan ngai kan ring lowa kan lom rel ro viau hlom zok bul khat theu kan lai zo hian khuwa po athim teu to viawa basha te chu chumin zan ria chu adang hek lo le basha buk chu kan ringa lei kan lai chaw nen rei lo te a chuan kan muta hlom kan muta tanga rei vak lo tang chuan khopui te chu aron ri dur maya kol te chu a phe zoi mai bok thli te chu a tho vuk mai boka ruwa chu khat phuar hian aron tel ve bok ai ruwa kan ti don chuan a hmalama hanin tham lo ka mai bok si lo nen mak kan ti viau maya kol chu a phe zor renga a kha to kin khopui chu ari dur reng mai bok nen mut thil ngai na chu om lowa kan mut mun thawa chuan kan thu far maya chu tiang anga khom dan chu kumdanga om ngai om reng kan hrelowa kan han soi ta ka chuan mau tam kum chiat kumin aken tela chuan kan ngaya thu chung chuan buk chunga chuan kan tuar tok mai ruwa chu han tel tam deuh phei se jong kan buai viau winarin oma chu tianga van lam le thli ten thoman chua dur lai chuan voi le khata chung thom zong chu re duak maya a re lutuk chu kan phule jok hialani
thom han re po chu om to lova mi pa ngai tan chuan khatiang thil kha thil pa ngai ni lo ti chu a hria thiam thei maya kan ngai po chu a thalo tlang viau mai kan ngai that lo ange chuan min ti boi chhun zom tu chu aran om loi tangai mai kan buk chhaka hian mi pa hiring tak hian a auru aru maya azani jok ma hian ka hria ari po chu kan hre chiang ani ma se dulian tong man lo wang chana om zia kan threlem lowa ram huai ni chu kan ring ngal vek mai heti lai vel hi zan lai pel chho tan vel ani towa chuawri po chu are lo te a chuan are le ta mak maya thom chu tuibun hmom dak chung turang vel chu are hen are tlok tlok ta mai kan bo ro chuan pa ngai lama pan chho ve to do na mo kan ti lai chuan chhak lama tang bok chuan aron ri thum rol dup dup mai ani chu an thom atang chuan mihring somhni somthum ve lain aruala anom an chum ri dup dup hi ang viau maya ari khian ari dup dup mai ni chu angai na hrelo tak chuan thom om na lam hoi chuan kan thungoi thap maya kan thut ngoi thap lai chuan thom chu kan buk thlang lama chuan voile khata chuan in son le ta dai maya kan ngai thak chian viau po chuan kan thlang lama nge chuan ari rual thup thup mai bok sia amakhle maya ti bak chu soitur kan hrelo tlang ani e chumi zan chu kan tleiwar nge don chuan kan hre to ni chu tianga thom beng cheng le mak tak takin min ti boi reng nuwa chuan thom ringot chu to kan ti zo lo wani nge yang chu keimani tak miron be si lo hian kan buk chu an ron tong ta lung le le thil vel chuan an ron vom rita ur mai bok buk chunga om ngai na chu om ta hau lo maya kan zinga upa ber puka e chuan I chuak phot te angu hatia buka tang chuan kan chuak ta ni kan chuan nuwa chuan mak tak mai hian thom chu are ngal mak maya puka e chuan avan mak ve mole buka om hi an phal lo ni lo mo ti teu ilut le chin nga te angu hati chuan karin zui lut le ta hlom buk chunga om chu an phal lo tak tak ni mo buka kan lu le tanga re lo te a chuan ama ang tho chuan lung le le no te chuan miran vom le thuai maya keini ho po pukai ho chuan kan chuak le ta hlom kan chua tanga re lo te a chuan an re ve le thiap maya pukai chuan engpo ni se mei chem phot mai te angu hati ta ni mei chu chemin khowar thleng chuan mei lum chu kan na ya buka kan lu to lo wang ni mo miron ti boi tu chu anom to mi alo maya atuk chamalama chuan kan phur khop tur chu in lai ngain chahnulama chuan kan ho ve le ta ni kan ho nuwa chuan aram pasha tam thu le aram huainom thu te chu kan soya tram lai ngang ni nen aram huain om kan ti po chuan adang zo lova aram pasha lai tu chuan kal le ta sup hlom kan buk sakna chuan save lo tur chuan kan ti hlom ti boi tu chu an jok tong ve ta lem lovani hemi kum tho hian voi khat chu ei tur kan nei deuh lai tin salam pang e cha kom ve bok nen sapela ram wakin kan chuaka kei point hemi tum hian silai chu kapu chuak ve a kapa thian pa pulal din ateram wak chu ka zui ve ni hemi tum po hian mi panga lai kan nia kan khorama hian sa hi khang hun lai kha chuan anna tam ve a lo cham hian kan ho ngai me lowa chumi tuma kan chuak chu aria ka chua tum kan ni lem lo bok nen tuk thronei khama chuan damwa lampan chuan kan enjoy chuak ve le ta hlom chuna kan nei ya kan ti ram basha kan pai theu bak chu ei tur kan pai lem lowa kan ram wana mun tur kan pathen chuan mual rem deuh lai a chuan cholin na zial te kan zuwa chan lam mual te chu kan in sem ta hlom zial te kan zuk zo chuan mani chan mual lampan chuan kan kal dar ta hloma sanu po alo thar hlom viau mai ka kalnal ma chuan chan tur hi wang viau maya theiti mun kalu thleng ti a chuan sanghal hian theiti chu an lo be na samai ti ka hria theiti chu chan tumin chan te chu ka siama rinai chuan thom chu are rei viau mai khatia ka chan tan hun kha tlai e rel ma vela tanga thu than kania an re rei nen mong po chu kham du viau maya an hnaya ka hriat lo wang chuna kha tok chuan ka in siam thale thina nitlak don suar chuan thom po chu ka hre ve tan ta ka chana muala run kal ta lo chuan ka thian te chana muala ma chuan ain her ta dai maya
midang nan lo kap thawang cheu tiril ruin silai pu hun chu kalong ngak deuh top to mai ni kari nang nge chuan nitla ka tanga relo te a chuan silai chu apuak ta dur maya keipo ka chan hmuna tanga chukin silai pu na lampan chuan ka kal ve ta chutia kan han kal khom chu kan thian pakhat lal hluta chu aron thleng thei ta reng lo maya thimhnu por an lan tak lawa chuan ama ngai ven tur chuan a kalna lam muala chuan mei chherte siamin kan kal le ta ama aw pa reng chung chuan insem darin kan zonga kan nau vak vak po chuan min chhang thei reng lo mai kan zong na sa ni acha suala ni ringin a kalna lam kora leng kir hnoi vel zong chu kan zong na samaya zan lai thlendo na chuan inaw khomin kho e na zan chhun zom mai chu kan rel ta ni buk po sualem lo chuan kan thumu ta vel mai maya kan zinga no pang berram liana chu zual ko wa kalin azana zan chuan kholam pan chuna kal ve ngal nal bok keni ho po chu khowar tira thobin choi tur po nei ta lo chu kan thian pa chu kan zon chhun zoma khoyang hnoya po chuan ma chu kan son viau lova fere san hun vela chuan kholama tang lo kal po anron rita nak mai ani nen chon ro terel thain an chomiron kente kanei khamnuwa chuan chunglai mu le chevel chu kan tap le ta khuwa mipa omram kal thei chin chu anron kim viau maya uluk le zwal chuan kan thiana zon na chu kan thok le ta ni nileng chon mual tina chuan kan ri chu achu maya kan mi bo po chu kan naw chu achu mai bok ariwa e hriat tur om lo nen a be don thlau du viau maya tlani tlak do na po chuan muni thu hriat tur lo om lo wa kan zong ulukin mishing tana che sual theina om lai te chu kanen uluk thei viau mai uluk taka kan zon khothim don roi lai chuan lal hluta chu muni thu chu anron soita alo la thilo hlau le nga la chumi zan la na chuan kholama chuan kanin zon ho ta ni an hmu na lai hi lungpui pahnin kara chuan thito ang mai hian alo in zepani khuwa kan thlen hnuwa chuan anin kol ngal chara ni hnuwa chuan aron tha chuak ve le theita aron tong chuan hnuwa chuan a bongut dan te chu kan zota heti hian a soita ni kan han kal dar kha ka chan mula chuan sannu thar le chan turem chang chu zongin ka kal kual vel ngal zara rei tak po chan tur zon ngai lo chuan then mi hmuna chuan ngal rol hnu ma chu lo thar hle maya an chena sa hle ti po hria thei ka ngein be sei tak chuan chana tur ta siamin zanria bol hun ma chuan ka chana tura chuan ka thu wang to mai ala ma deuh wang chuan thom po chu ala re viau maya nia thlang her boy tia chuan ngal rual thom chu ka chana chaklama tang chana ron ri chuak ta anon in nor nge khri tha aron nor nge khri thale nok hloma alan po anon lang thla thuai mai ma se karinai chuan te hlom ka rual po chu anom me ulawani somthum bor vel hi ani tlang pui o me somni chuang ma chu ani o me min mulo bok nen ka chana hnuai te chuan an tla sung maya alian deuh han ka rual anom si lova ka thlir ve tuk maya thanglam pan chuan an tla thla zela ka chana thlang kora chuan an tla lut ta hlomani alian ron lan mai bai sei chuan ka chana ngaya chuan ka thule ngara nitlak rual vel chuan ngal rual ron chua thak na lama chuan thom chu aron om le ta an thom po chu a hma mi ho ngat ai chuna lian ta deuh alian ho ron chuak ve don chuwa nga in an thom om na lam chu kamel kar maya ate ho aron thlen thak ran te reng nen aron lang mo ta viau mai nitlak hnuwa po chuan ron lang mai lowa aron lang chi si lo chuan thom chu an chu areng maya karim chu an hre phu ni te chu karing deuh ma se ka ngei ka tuma bang chuan an ron chua thut takin tein ka thului ve ngar mai aron lang du reng lowa khothim don hnaia chuan kom na lampan chuan ron kalta an mani an ron lang chi achu karin lo tak mai ka hmu bang chuan ka en top maya zong ni om tak lian le mul thiap thua pathum chu ka zuk hmuwa an ke pahni chak mang chuan an kal le ngal ka silai ka handarem tur chuan ka silai kom chuan ka chana thingkung chu ka khong rita zau maya kalam chu an ron hoi rual thot mai an lam hoi chuan silai chu ka le ko ve ngala minen te uran hloma
pakhat chu ron zuang thutin maktak mai hian silai chu ka hmet per thei lowa ka ke a chuan ron la lukin min phi sok maya keipo ka chana tang chuan ka leng thlanul mai tlan chiat tuma kan ding le che chu pakhat chuan ka ke a bok chuan ron man le ta tlan ti ti chuan ram hnuya chuan min han hnu ka khoi lai lai nge ka so po ka hreseng lowa rei vak lowa chuan engma ka hre to lowa ka har chuan kho lo war vek towa lui kora chuan ka lo mu lo ni pemvel ka nei mi lowa ma se ka sil threm thum mai thung in sa seng tuma ka handin chua chuan ka chaklama chuan zan nama ka mi mu te pathum chu an lo thurun maya an pathum chu mi lo en reng hi lo ni an mel chu an lom nge an thin rim ti po ka hre thiam lo pakhat chuan lung artui tiat vel tur chu miron vom fu lo hlau mai ka theyang to ka chak chuan thanglama chuan ka tlan thlale ta anni pathum po chuan miron ve ngal boka miron phak che si lo hian ka hnung luk luka chuan thom chu an ron nei reng maya ka hoile zuk chang po chuan tuma chu ka hmu to bok si lo ram huai ngei chun ni ka ring ta ni ka bulvela chuan an ron ri ta khut maya ke po chuan anni pathum chu ka hmu le thei to min man du che si lo hian ka bul luk luka chuan an ron tlan le thuak thin pakhat chuan ka bana ron manin min choi ka nga thing pakhat lian ve tak den nan chuan min hmanga abak chu engma ka hria chun zom talovani ina karon har chua le khani mai tina soya kan thian pa tu te hi ram huai nge an ni kan ringa aron har chua thil ton te a soi hnuwa hian kan khua silai ne ho chuan chungai ram huai ho chu kan wa song lea ma se engma kan wa mu ve talem lovani nal hluta hi aram huai an soi sak wang chuni mo a hnu thathum le ka chuan a boral le ta thut maya khotlang po chon makan ti ni natlok po om hau lo chuan a thi deuh tok mai ni lal hluta thia tanga ka hina vela chuan kan kho thenom jang zo lam bu thar nei thu chu kan hria ka chung te chuan bu thar thleng tu chu min tira jang zo nen kanin kar hi tlangwal chak thatan po ni khat kal te me umai nia ke kal ve ta po chu janria bar hun pel to a chuan ka thleng ve chuwani azana han let le ngal chu ka kal chaw ve bok nen ka pe chi alowa zana ma chon bu te chu thleng fel sa vekin atuk jing var tena chuak tur chuan ka in ro mana ka thlenin lama chuan ka in tiang ve ur mai ni chin nga lai phur tur ka nia wangin ka kal so do no ti po ka in hria chu wang chuna chualam chu main khowar ma do chuan ka bu thleng chu phorin jang zo chu ka chua san le ta ni ni te la chuak lo bok nen rinai tak chuan kal chu so ta ni chua ma chuan kalpo ka kal thui manang reng viau mai chol mi lo chuan ka theyang chuan ka kal ve zela tuk chuan bar tura ka chol chuan ka kal thui ve viau to ni ka chafun te chu ka bara chopa ngai e lo na rei to nen ei tui chu ol viau mai bok cho te kai kham nuwa chon rei vak lo cholin ka kal le ta nga la kal zelin chua pui kor ka pela tang chuan min zui tu nom tatlat maya ka phura rit ve nen hoi po ka hoi le thei lowa miran zui chu om nge hian ka hria in herin ka hnung lam ka zuk en kuala engemo kong thlang lama pheliam thla zuk chu ka zuk mu man engani tero ka hre man lowa ram sa vel an ni ring chuan lungkut tum tiat vel charin a pheliam zok na lai vel chu ka zuk boma ma se eng thom ma chu aran chu alowa kalung vom rik ti lo chu thom dang hria tur pom lowa ke po chu ngai thadeu chun ka kal ve le ta ni thui po kal man lo pen som ni lo liam ka pen man om lo ve ka hnunga chuan ran zui tu thom chu ka hre le ta a pen ria chuan mihring ke pen ri hi ang viau mai le ngal a chang chuan man mo taka kal ri hlok thom te po chu ang ka ti viau maya ka zu khoilet po chuan thil che le pheze po mu tur om te lo le ngal miron zui ti la an pen ri thoma chuan ka hre chiang ro pui si ram huai ho nge an ni chu ka ring ta ngai po ngai thadu to lo ngai sak thadu to lovin ka kal lui ve tangar ngara ka theyang to ka chaka ka kal lai chuan ka hnung luk luka chuan pen ri chu om reng maya miron ti boilem lo wang chuan ka ngai sak du ta lovani ka kal ngai chuan ka kal ringa ka ngai sak lo viau chu an lunga oi lo ni mo chiar si kor ka thlen chuan miron ti boi tran ta
maktak mai hian ka kalna zona pianga hna thel chu aron tril ur zela mundanga mi thing hnai ro a tril ve lem lo ka kalna zona pianga thing hna chu a tril ur reng maya ram huai ho thil ti nge ani ti ka hriat awang chuan ngai po ngai sak du lovin shelo ang mak chuan ka pen ve zela ka pen ran deuh chuan aron pen rang ve sau ni hian ka hria na te chu a tril ur reng maya ari sung hi ni mai hlau po ka hlau ve deuh ma se hlawang chuan kom du bik lova shelawang mak chuan ka kal lui zela an thin chu ka tirimani che kang chu ka bulvel chu aron thedeuh huwa maya miron nam le zau thin ni hian ka hria ka phura rit ve bok nen ka kal pai le khat thina phei ler chuni lo se zong atluk te po ka tlu hial ta ome ti dan vak chuam si lo ka thei to ka chak chuan ka kal sau maya phei ler ni boka kalpo ka kal chak ve ni thom chu voi le khata are duak maya thui vak lo kal lein thom re ta ka chuan ka chawlu tuk chu mun rem deuh la ya chuan thun nokin ka chol ta wang mai ni ka thlan chuan ka thuam te chu ati hu zui maya leita ya chuan ka mujang thal wanga kalu te chu a hai mum thei hialani ka ha dam deuh ta ka chuan mezial te chu ka zule ta ni mezial ka zuk zo hnuah chuan thlan te po alo dai fel ta viau nen kaltum chuan ka insiam le ta hetia mezial zuwa ka chol chung zong po hian thom chu ram huai ho chuan an ron nei mi alowa kanin phur kan kal le tur chu kalo chol than dai to nen ka taksa chu a khong kher maya pen po sak tal mai chuti na ka lain pen som ni vel or ka pen le chawang ti atang chuan ka hnung lama mi pali panga vel ron pen ri ve tliar chu ka hrele ta an tong mi alowa an ke pen thom bak chu thom dang an chu alowa ram hoi ho bok chu ni le karing ani hoile du lovin ka kal ngai ai chak deuh hret chun ka kala ka kal chak re anon kal chak ve ni ber hian ka hria keipo chu ka kal chak tel tela anni po chu anon kal chak tel ti hria tak hian ka hnuwa zel chuan thom chu anon nei ve ta zelani keipo chu tlan ti tin a chak theyang ber chuan kaliam zung maya an thomin miron hnai dan chu angai reng tho mai ka kai za tha te chu a kham ut to maya ka ti ngai na hrelo chu ka chaw to nen ka ding tok maya ka din rual chuan ka hnung lama thom chu an re ve ngal mak bok in herin ka hnung lam chu ka zuk ena engma mu chu ka zuk nei lem chuang hlei lowa ram hoi an ni ti hre tho mai la amak chu ka ti ve deuh ka chawlu tuk chu handing wangin ka din chol lok chung chuan thom chu anon nei mi alo maya ka thote apa ngai le deuh ta ka chuan kal lein ka kal le hnuwa po chuan thom chu are ta viau mai thom dang lam han hriat tur chu om ta lem lowa ka thei to ka chak chuan ka kal zela thom po are rei ve ta angreng viau mai man mo taka ka kal dor lai chuan ka chaklam atang chuan lung hi aron lum thlari buan maya min ron den hlau tak chuan ka kal hlok maya ka hnung loka chuan lung chu ron lum tlang fuwa in kong thlanga thlanwong hunga chuan ain so ke dar chuai maya kanin chian chuan lung chu lo ni hau lo mai fang mir bo kha priat tia don lai lian hi lo ni ya kan pi le puten aram huai hian fang mir bo hi man ruan mang thin an lo ti hi chu ka hre chua ka ram huai ho chuan min la kian san lo ti po chu ka hre ngal mai in herin a thei anga chak chuan ka kal le ta ngal nal mai ni koi ni ve lai kaliam le to tia chuan miron nui ta vak maya mun tina chuan anom ni mai hian ka hria mi pa le me chero lain pol nuk maya a then te phei ka chu mang taka hanaw rong rol te po ang jok hial maya ram huan ni ti ka hriat chian do wang chuan ka thei to ka chak chuan ka kal lui ve ngar bok thinlung chung lama aru ka hlauna halo om ve bok nen karit phur ngai tua chuan kalbo ka kal chak viau hian ka in hria ka man mol tuk chu dam na la chuan kala tol thozui le ngala ka phur chu ka kalsan mai dona moni ka ti deuh rum to ma se anni ho wang mai maya phur han tlan san chu pak kapa ngai dan ani lo don lu tukin ka hria ka phur chu ka phur thale soka ka kal le dani chu tiang ka boi viau lai po chuan ram hoi ho chuan min la nui uar hloma man mo tak chuan ka kal le ta ngalani ka phur la man mo tak ka phur tha ka ni wang chuan arem mang hau lo maya
ka thei anga siam rem pa mol chuan ka kal ta zela nuiri po hlatial tialin a re ta kan khuwa tanga ha khat kal vel tur tiar pui ruam chu kalu ta der maya heta tang hi chuan kan khuwa te po a hlate vak to lova tiar pui ruam ka kal lai chuan engemoni hian miron voma ka hanen chuan artu yelo ni ka ke a chuan aron vom ke a arim la chu a chheviau mai le ngal artui ni om tak rim chem em chuan ka hnung lam le ka hmalama te chon miron vom ta sok maya aron vom fu na lai pianga chuna ke zel mai sinen ka tak sapum chu arim chiani ber to mai kalpa chon kong sir hnim te chu ka pot zu thot maya ka in chungal mol maya ka hnung lama ka ero ka man mo nen ka sofai lem lova arim chia chu ka tuar top mai ni kabul loka te chuan aron tlan rile khut thina khoi tak khat chu min khoi theilo nin ka hria engemoni hi kabul loka chana kha tok hian arile dup zela chutianga min ti boireng ta ka chon kei po chon hlautina ka tin to lova kan kho thlen wat tum chon ka kal ta sau mai ni khon hoi ka thlen ta ka chuan chungram hoi ho po chon min kian san ta khuwa ka thlena ka hanin en chian chuan ka phurle ka taksa vela artui ke kai te kha pakhat ma alo umle to mi alova amak ti bak chu soiturawa angani mautam kumani nen hemikum hi chu kan kho kum chiat kum tak me mewania lova te huna akum le lama chuan bu po kan thar thei to in ringin kan khoram thalai ber parsen mual phatraim emai chu lowatan thein lova chuan akhua mipa na thokrol ho chu kan riak lut sup maya riaka wat kan ni boka awa po kan wat sot hlom viau mai hetia lo wataram kan ria hian thlur khata ho big te chu kan ria khoma kan ni kan ria na to loma chuan kan ria pui hria ta chu aron ho ve ta de lo maya aramwa koi ni ringin zan ria te chu kan lo bar sanani zan ria kan bar zo nu tuibur muam tak vela po chuan hriat moe chu alaron lang lo cheu mai nen ka ngai thalo chuan keng nei ang chu kengin alo wanaram lampang chu kapanta alo wana mun ka wathlen chuan hriata chu ama lo wa ma ba ka chuan a thingki thluk to bullam tlukwa nga chun alo thurun maya ka ba mo chuan engei ti kan watia om naram chu kan pan phei ngal bok min hnung chan zonga thu nia kan wa uta ka chuan ron hoile ta amit meng le mel kan wa mu chu mak kan wa han ti tlang em hairua lo hian ti boi tu nei ti chu alang vek ti la kan soi sual om lo ve anui deuh sun maya kan buk lama chuan kan hruai phei ta ni bu kan thlen chuan hriata chu choi tu chuan kan tia cho chu ai du lova amit meng te chu a boi riau mai le ngal atong mi lova anui ke hui ringot mai ni anui rilem lo thunga engthil nge ichunga thleng kan ti lain min chhana chang po chu hrede lo maya om dana chuan ram huin na sa takina ti boi ti po lang reng mai kan mangang chona zana kholam pan pui ngal mai chu kan rota kholam pan chuan kan hruai ta ni ani po chu thatak chona kal ve maya anui then sung reng mai le ngal amit meng a ruai mai ti lo chu handang lam na em nation lova biakeroin min chhana chang chu hremi lo thung alaya kan kaltira nunglama pali kan kala malama pathuman kalbok thatak chuan kal ve zela thang te kan ti maya kan kho jaw thliana kan thlen chuan hriat moe chu nui ta vak maya amit tuite chu atla zoi mai bok khatiang ema nui ja kha kala hmungai lova anuina salutuk chu kalpo kal hlei thei lova muang chang chuan kan kal zela khuwa kan thlen dona chuan hriata chuan kho chung lu chu du ta de lo maya aram lama chuan tlan let le tum tamai chu tak chu kai ni ho chuan lo man betin achak viu mai le ngala pasari lain kan borta ka chuan kan man bet thei ta ni akut le ke a hruin kan phuara khuwa chuan kan zon lu ta top maya khuwa kan lu chuan aw vak mai nen kan thlen china pianga mi lo om te chuan enga tinge tin mi ran zui nga lombok anina chuan kan zon lu ta an khuma chuan kan mut top maya kan zinga upaber pasa pa chuan hriat moi pa bula chuan thil thlen dan le ani phung te chu hrila keini ho po mian ran lu khom nak ta ka chuan mani in lama kan ho ta ni chutiang chuan intifain kan intifai zo nuwa chuan hriata te in lama bok chuan kan kal ve le ta khowar chu a hla to lo nen chumi zan chu
amboi tlaivar ta thak maya chin khat po ching lowani atuka chuan in atanga tlan chuakin anina ka omlai nia kanum ngala atlan chak viau mai bok kan khon hnuai lama chuan atlan liama kanum ve zela kan khon hnuai kham sathar kham kan ti maya chuan zuang thla ta ringot maya a hnuai kan juk thlena kan juk mu chuan alo thi fel der to ni chumni la la chuan kan voi ta nga la zan lama chuan anin lama chuan kan leng khoma a thla chu ala cham bang ni mo chumi zan kan len khom lai chuan in hnuai chuan aron rap ta chiam chiama au tang chuan hria ta ngei chu ni in hnuai lama tlangwal te tlan lu thuain engma chu kan hmulowa in hnuai kan lu hnuwa chuan kom chak lama chuan a trap le ta vak vak mai aron trarik na lampan chuan kan tlan le tanghal nal nal mai ni ma se engma chu kan hmulem chuang lowa chu tiang te hani tak nuya chuan leng khom pon trin phak phaka thoma re ta ka chuan tlangwal khohar in ariak tur ten puan thua la in hriata te in lama chuan kan lut ngal zung zunga zanlai ara khuan chuan kan mu re diak to ni in hnuai lama bok chuan hriata chu aron trap le ta chiam chiam mai tlangwal khohar in riak ho chu kan tho phak phaka apa hian in thlasung tak hian mu mai mai ro engma mu tur om le chuang lawang aron tia ma se hnuai lama chuan kan lut thlale ta thowani apa soyang tak tak chuan engma chu kan juk mule lem chuang hlei lowa chumi jana chuan hnuai chuan a kha tok hian a trap ngai ngai renga chutiang chuan jing khuwa war ma jong chuan thoma nei ani mak tak main hemi zan bak hi thomaron nei chun jam mi alo thung hriat moi ti lo hi chu hemi kum hian boina tok kanom le ta lem lowa